zawng te Millennium English School Silver Jubilee kualin chibai kan buk teuh a. Vawiinah hian hei Local Council aiawh te an sawm angin leh Zembawk YMA Zembawk Branch aiawh an President te an lo kal thei bawk a. Tin, Millennium English School Principal lo ni tawh Sir Siama te an rawn tel thei bawk a. Tin, Millennium English School Sikul Board Chairman ten min telpui thei tawh lo mahse an kawppui te, an thiannu te vawiinah hmel te kan hmu thei a. Tin, vawiinah hian hei kan Chief Guest te, kan First Elder te, kan Pastor te, Sikul Principal te chutiang chuanin thu kim takin min han telpui thei hi a lawmawm em em mai a. Tin, kan kohhrana Kan member te, kan puipa te vawiinah hianin local in rawn telpui thei hi in zavai chungah lawmthu tih kan sawi hmasa a. Kum 25 na Silver Jubilee hi awlai taka thlen thei mai chu ni lo va, nupa inbeihna ah pawh hian nupa Silver Jubilee kan hman hian awlai takin nupa nun hi kan paltlang bik lo a ni. Chutiang ang deuh chuanin vawiinah pawh hianin kum 25 na kan thleng thei hi a ropui em em mai a. Hei kan hriat angin Covid lai te pawh khan Millennium English School chuanin sikul kal chungchangah te leh financial sum leh paiah pawh harsatna tam tak a paltlang a ni. Sikul naupang an kal hlei thei lo va, zirtirtu ten hlawh an la hlei thei lo va. Amaherawhchu tlawm ngaihtuahin hlawh chan ve ten kan inhawi nung hram hram a, chutih lai chuan Millennium English School pawh hi kohhranin revolving fund in chhawmdawlin tichuan in enkawl hram hram a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan hriat atana pawimawh chu inneihna a ni emaw, sikul lah institution kum 25 na thleng tur hian thil awlai tak a ni lo tih kha Kei kan sawi lang duh a ni. Tin, nikum lam atang khan Millennium English School hian Silver Jubilee a thleng dawn tih kan lo hre tawh a. Programme te kan han duh ang a, kan han ruahman a, vawiinah hian a hlawhtlinna kan hmu a, kan programme kan thusawi ngaihthlak te leh cultural dance tuna kan han en ho thei ringawt mai te pawh hi a lawmawm em em mai a. Tin, hei a hmun hma hi. Helai Baptist Multipurpose Centre hi a nuam hle mai a, ka beisei a nuam ka ti a, Dawrpuiah sawn Multipurpose Centre a awm bawk a, vawiinah helai Multipurpose Centre ah khan an hmang a, a dang lam em em mai. A bang te pawh hi thing leh mau a ni a, hei thing leh mau tawn tawn ah tiang ang pawh hi Centre hi kei ka la hmang ngai miah lo mai a, hetianga bang hring nuam ang hi ka la hre ngai lo a ni. Helai hmun kan han lo thlang hi a van inthlak hle ka hria a. Tin, mahni khanin kan Chief Guest ni chin a thusawi ta khanin Millennium English School a rawn tlawh a, tah chuanin ka lo ṭawiawm ve a ni. Ka lo ṭawiawm a, inspection a rawn nei a. Naupangte an ti tha em? Zirtirtute eng nge hma sawn dan tih te inspection a rawn ti a ni. Tah chuan kan inzui kual a, a ti khan class tinah kan lut kual vek a. Chumi kan luh kualna pakhatah chuanin classroom pakhatah chuanin naupang khan lo tawt ang reng phian mai a, boruak a awk bawk si. Boruak naupang awm khawm ta na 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 kha chu boruak kha a tawt a ni. A nihna takah chuan ka tih ngah khan kei dar dar khat awm dawn daih a ka hup duh khawp mai. Amah erawh chu keini kan naupan laia sikul kan kal lai pawh khan kan lo tih than ve tawh tho kha a ni a, chu chu ka zir ka rilru chuan a zu hrethiam a ni. Amah erawh chu chu tih laia ka ngaihtuah ber mai pakhat chu sikul naupangte classroom ah tawt takin an rawn kal a lehkha zirin, Thawl tak pawh ni lem loin a rawn kal a, a tawp ve a ni classroom pakhat kha chu. Tah chuanin nu leh pa ten nilengin enge an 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 haw leh kal lam lo ngaihsak reng rengin nu leh pa te pawn an rawn vil a ni. Chulai tak maiah chuanin naupang te kha kan sikul khan eng ang level ah nge a chherchhuah dawn tih kha min ngaihtuah tir a ni. Chuvangin sikul. kal hi tihna mai mai a ni lo va, lehkha zir hi tihna mai mai a ni lo a ni. Nu leh pa ten ni sensa hnuaiah, ruah sur hnuaiah ni lengin an rawn vil a, sikul naupang te pawn hmun nuam lutuk lem lo. Tunlaiah chuan private sikul te pawh hi mahni radio ka ngaihthlaknaah chuanin private sikul tam tak te pawh hi education te, human, mihring te pawh hi sumdawn nan an hmang tawh a. A chep tak tak hianin ih kan ti a, sualna pawh awm mang lo hian tih kha radio hian a rawn sawi a ni. Chutiang chuanin sikul kan kal dan te hi a lo ni tawh a. Hmara chu chu taka ngaihtuah ber chu sikul an rawn kal ringawt kha a tawk lo a, lo zirtir ringawt pawh a tawk lo a, eng ang level ah hian nge zirlai naupang te kan serh chhuah dawn tih kha ka rilru a khawih khawp mai. Chuvang chuan helai hian tan tur tam tak a awm a, a board ang pawn sikul board ang pawn hma kan lak a tul a, Zirtirtu te an pawn hma kan lak a tul a, nu leh pa an pawn hma an lak a tul a ni. Sikulah khan an va kal ringawt kha, an lo haw a dam takin kha ringawt kha a tum a ni reng reng lo a ni. Kan naupang, kan fa, kan tu te kha eng ang level ah nge an chher chhuah dawn tunlai tak mai kha a goal lian tak niin ka hria a. Vawiinah hian helai thusawiina hun tha tak te kan nei ve a, a lawmawm ka ti khawp mai a. Keini pawh hi Zepawh High School-ah kan lo zir chhuak tawh a, chumi hnuah India ram Punjab University-ah te kan lo zir leh a, chutah chuanin eng zirlai te eng harsatna nge an lo tawh tawh a, enge kan hmu tan lai han tih te pawh chu vawiinah hian han sawi kan duh a. Zepawkah Sangkhat zakua 76 sarih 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 riat vel chho te khan pawl kua pawl sawm te kan lo zir tawh a ni. Chutih lai chuanin Science teacher, Mathematic teacher tur phei chu Mizo hi an awm lo tih lah ka sawi sual lo ang. Mizo zingah Mathematic min zirtirtu tur kha an awm lo tuk a ni. Science pawh chu tiang khawp chuan kan science teacher pawh kha pawl riat pawl pawh kan nih lai khan class two pass science teacher a ni a, kan pase em em mai ni. Mahse ka sawi duh tak chu thalai kha a ni lo va. Chutih lai chuan Karnataka leh Kerala, Maharashtra chuan mithiam an tam lutuk a ni. Chuan chuan kan headmaster te sikul te chuan inthahnem an ngai em em a, an zu chah vang vang a ni. Hlawh eng emaw zat pe tur khan an zu chah chhuak a nih chu. An thiam khawp mai, science te, mathematics te kha chu an thiam, an thiam lutuk a ni. Amaherawhchu, khami an thiamna kha kan hmang tangkai chuang si lo a nih chu. Engvang nge kan tih chuan language barrier, tawng inman thei lohna a awm tlat avang khan awmzia a awm lo a ni. Chuvang chuanin thawnthaw leh hmeichhe tukah khan a pawi reng reng lo zirlai tan chuan eng ang pawn mathematics leh science te thiam mah se helaia pawl kua pawl sawmina hlawkna atana kan hman loh chuan thawnthaw mah se a puina reng reng kha a awm lo a ni. Kha khan sawi duh a ni. Chuvang chuanin helai hi thil pawimawh tak mai a ni a, principal te leh kan sikul lama thawktute chuan kan hriat a pawimawh. Eng ang hmang thiam mah se a thiamna kha zirlai hnena communicate thei tlat si lo chuan hlawkna pakhat a awm lo a. Chutih lai chuanin workshop kan nih laiin kan zirtirtu pakhat mathematics zirtu a degree pawh kha BA additional mathematics a ni. Tah chuanin. Min han zirtir chu kan man khawp mai a, a teaching a thiam ka ti dawn nia ka sawi thiam chiah lo, kan man em em mai a, kan class a hmeichhia ho te phei chuanin e sir i mathematics chauh ni lovin science subject pawh hi kan class ah hian rawn lo ang ti a nih chu. Mahse kha kha han la tak tak se thil awm a ni e na science teacher khan a ngaithei dawn lo reng reng. Mahni chu mathematics teacher a nia, science zirlai kha rawn lak tawh pawh chuan an inkarah boruak a awm ang a, an insual ti tih mai dawn a ni. Chuvang chuan mahse ka sawi duh tak chu khalai kha a ni miah lo ka sawi duh lai chu. Engvangin nge zirlai te hian zirtirtu engemaw ber emaw tu emaw ber kha ngaina tak maia an subject zawng zawng, an class zawng zawng te kha la tura an duhna chhan kha ti kha min ngaihtuah tir a ni. Chuvang chuan tilai hianin zirtirtute pawn ngaihtuah tur khuk tak a awm a ni. Engvangin nge kha zirtirtu khan ngainat a, engkim thiamah, engkim hriaah an ngaihna chhan kha pawimawh hle niin ka hria. Kei pawh chumi atang chuan mathematics thiam thei lo tak, thiam thei lo tak ka nihna atangin ka. piang thar ka ti ve mai a, ka hlawkpui ta em em a ni tih te kha kan sawi tel duh a. Tin hei kum 25 na kan han thleng tai vawiinah kan han lawm a, tukin zing pawh khanin kan first elder nen zingkarah helaia fatute kha kan zu tawiawm a ni zingkarah keini pawh kan phur a niang kan zu tawiawm a, thil tul tul ngaite kan han ti ho va, kan han fatu ho va, chutiang khawp chuanin hemi Silver Jubilee lo thleng a hi kan lawm a ni. A lawmawm reng bawk a, a lawmawm em avangin vawiinah hian ruai kan hreh dawn a nih chu. Hei tunhma chuan kan thiam ten an thil an ti thei a, thil engemaw hlawhtlinna a lo awm reng reng hianin buh buh enge buhmal tla tla meuhin aw an ti thin a ni. Buh buhmal tla meuhin lawm ang u aw te an ti thin a, chutiang deuh tak chuan vawiinah hian ruai nen he Silver Jubilee, Millennium English School Silver Jubilee kan awm dawn a ni a. Mahse hei hi a tawpna tur kha ni dawn miah lo ni. Silver Jubilee meuh meuh kan thlen tawh chuan Millennium English School hian eng ang chenin nge hma sawn chho zel tih hi tih kan thlir pawimawh em em tawh a ni. Chuan mahni khanin sawiawm a ni nge ni lo phei chu ka hre lo a, thil tha tak chu niin ka hria a. School Board, School Board Committee a kan member pakhat chuan ti hian a ti a ni. Tunah chuan uluk zawka sikul hi kan monitor a ngai a, kan inbihchian a ngai tawh zawk a. Khat kum zan ve kal ta a subject te kha kan thlur bik ang a, kum zan ve kal ta a subject ah khan naupang engzat nge an fail a, naupang engzat nge an pass a, naupang fail na ah khan tunge an zirtirtu tih kha kan thlur anga kan in x-ray uluk a ngai tawh a ni tih kha Rawtna rawn siam a ni. Chu chu a pawimawh em em mai a, hei khatiang khawp khan Milin Silver Jubilee thlen ringawt hi hmasawnna a ni ber lo. Chuvang chuan kan sikul kha kan zirna lamah, academic lamah hma kan sawn em, enge matric ah te hma, class ten result ah te hma kan sawn em tih zel hi kan inen chhoh ve na tur a ni. Hei kan sikul hi financial ah chuan hma sawn alawm tun hnuah chuan a sawnna chu tawi thei kan sawi nga mahni ka phanin Millennium English Ka duh reuh ve aw. Sum thawh chhuah atang hian biakin sak nan cheng nuai sawm a rawn hawn ṭhin ni chu maw cheng nuai sawm hi rawn pe a ni. Chutiang khawp chuanin he financial ah te pawh hma kan lo sawn chho tawh a ni a. Chutiang chuanin Tih chho zel kan tum anga cheng nuai sawm te mai bakah kan result te kan in x-ray chho anga hmasawn zel vawiinah hian kan tum dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, ih sikul hian ka sawi tak ang khanin kum 25 meuh thleng tur chuan sikul hian awl ai takin a kal a kal pur pur thei lo. Engvangin nge vawiin hun te kan lo thlen kan tih chuan Sikulin harsatna a tawh apiangin Kohhran chuan tawngtai inkhawm zanah te Pathian hnenah theihtawpin tawngtai a dil chungin sikul harsatna te kan thlen thin a, vawiinah hian hetiang dinhmun hi kan ding thei ta a ni. Chuvang chuanin mihring chakna leh tha ringawt a ni lo a, Pathianin Millennium English School hi a kaihruai a, a awmpui thin a, a awmpui zel dawn bawk a ni tih hi Rigi langin tin Kohhran a bik takin Kohhran member te pawh sikul hi thli thlai ila ngaihven ila eng ang harsatna a lo thlen pawh hian tan rual kut insuia kan tan rual a ngai a ni. Kohhran sikul a nihna angin kut insuia kan tan rual tak deuh deuh hi a ngai a ni tih hi kan sawi duh a. Chuvangin kum 25 na lo thlen hian Millennium English Sikul hian kawng engkemah hma sawn chho turin Nu leh pa, school naupang, school board, kohhran mi leh sa ten hma la chho zel ila ram ropui zawk thleng turin ke i pen zel ang u tih kha kan sawi duh a ni. Lawm e.